tunchuma kan case ngai thlak tor thlenna hmun Seattle Washington nurse pakhat kumsom hni pariat mi Lily Thompson an ti chu amin an local hospital a thok ve meka mi te chuan me chezai dam le nun nem tak nia an hriat ba ka a tho puite po in a hna a tho rim zia le dam lo te po zai dam le zol do taka en kol thin thu an se hiala tin Lily hi middle class chung ko atanga piang le seilian ni in anu le apa te po hi zertir tu ve ve an ni a amai ro chu anu le apa te po chuan an fano hian nun thazok le nun nuam zok ani chu an do thu sam ber ni thin ma se chu an do thu sam non chu mang cherap thak bera ain thak don ani ti reng an che se lo ani ole he khi sa chanchin kan soile tur Patrick Jenkins a hi kumsom nga priya upa businessman ni in ani hi West Coast of United States a hotel hotling tak nei tu ani a mi ti hria dan chuan Patrick chu businessman thatak le shoi tu thatak nia an hriat ba ka nopui ma sa nei tu in ani nen hian fa pahni an nei to nge nge a hei ba ka hian a ho sak na hi an chu dan chuan $1 million engemaw zat nei anga chut ani a chuwang chuan a kum tam ve deuh to ma se an omna hmuna na chuan mi palak le mi chete du ron te zinga mi ni in an soibok atira chuan Lily le Patrick te hi Lily thona damno ina intongin heti lai hian Patrick hi hata taka wangin damno ina omeka heta hian Lily chu Patrick en kol tu nurse an nge ani ti chuan hetia Patrick damno ina a om chung hian Lily nen hian an lo in kom nil man viau ni ngei tur ani Patrick damno ina tanga a chho hnu mi phe chuan an pahni hian an lo in ngai zong man der to a tin Lily le Patrick te hi an kum in upat hlei hlema se Patrick mel thatna le ami ze thatna mai pi alama a ho sakna le a thel du engkim ti sak thei tu tur nia a hriat na chuan Lily chu a hni phian maya hei wang hian Lily chuan Patrick nena an kum in thlona te chu an pahni in kar ti boy tu ada du ngai meu lo ma se Lily thian ti le a tho pui te chuan Patrick nena anin kopta chu mak an ti in anin koprem theido nem ni ti te in anin zo thial ani oma amai ro chu Lily chuan Patrick nen chuan anin koprem thole anin mangai dun hle thu a sei thung chu ba ka Patrick po chuan nurse la no pangve tak mai Lily chu adu ve melin a mangai mel hle ba ka thilpek cha sang te pe in angai sakin adwat ema nima sila mi pahni in mangai takte top dan chu vandoi thak takin a thazong ani ta ho lo mai chu ba ka an pahni in kara thil thleng te chu an omna hmun si tela mai ni lo rampumin an hria a thil thleng hian an thin ati thong hlom hle nge ani ole tuna Lily le Patrick te pahni chungchanga kan ngai thla khau tur hi mi in nom sak adu lu tukna awang le zalen adu lu tukna awanga thil swal tak ati dan le adu thu sam song te mang cherap thlak taka a chantir tak dan chanchin entirna thatak ani boka te chuan soita kang khan Patrick hi hospital atanga a chhuat nu po chuan Lily nen chuan la in be chhun zom zelin restaurant changkang tak taka te an kaldun ba ka Patrick chuan thilpek moi tak te a pifowa chu mai ni lovin weekend a hmun moi tak taka te le hmun romantic tak taka te a kalpui reng boka chuti lai Lily la in Patrick thil ti sak zong te le thilpek a pek te angai sakna ati lan na zong te chu nuamati in ala ton ngai lo thil nom chen na le non nuam ala nei ve ngai lo te chu Patrick chuan anei tir ni mai hian a hria a tin amali ama chu fairy tale sa Cinderella anga te in chanin Patrick chu Cinderella i anon shom takle ani ten hun man thin hlim omlo takla ka tanga chan chuak to lal fapa ang mai na chan hial boka te chuan Lily le Patrick te pahni in kar chu lo thatel telin anin to na changa thlathum na le ka chuan Patrick chuan Lily chu Seattle hotel pakhat in chunga zanria a ipuita a chotia Seattle khopui moi tak mai an thler kwa lai chuan in nei pui a somin Lily in kum khat chunga a hlo zat ai po man tam zok fe tur diamond zungbon aron phorta a chu vele chotia Patrick in nei puya a som na chu Lily po chuan tim na nei mi alo le in ngai to boy mi alovin alo pum ve ngal mai boka ti chuan ani nei in bo seinan hian thlani hun mangin Patrick chuan Lily ne na ani nei na to chu a tha thei ang bera bo sai atum na sa hle a heta hian ama a thil engkim a boy pui vek ba ka
in nei na a an mi som tur te le an thil ei tur song song te thleng chuan a ngei to in a boi pui veka chuti lai ni li chuan anin nei na atana thil tul ang le thil ti tur song song te chu pechikan a boi pui veka wang chuan no ma ti che alawa ma se atana ni ro pui ber tur le a hlim na ni ber tur ani nei ni chu alo ngak hlel ve veu loi si ti chuan ni li le pechika te chu chu ni som panga kumsa ni som pakwa in nei ta nge nge in heta ani nei lom pui tur hian mi zathum ai tamma an local nge nge a ma se chung zinga tam jok la chu pechika business partner tele a chung te ba ka a thian te an ni hlom lai in lili chung te le a thian ti ro tlem te chau an om ve loi ani antana ni ro pui taka lili chuan designer in mo kor moi taka siam a taksa ni na in choi moi em mai chu ha in chumi ni chuan amoi hle maya ma se lili mel chiang taka lo en tu le lo chi tu tan ero lili chuan om dan chu nuam ati mel che lo ani ti a sha theitlat mai a chan chu lili hian petrika nena ani nei ni chu a chhejong le a thajong po a anun in thak dang lam vek na bulchan na turani ti a she thiam po ani ma na chotakara arin angein petrika chuan ani nei ni atang chuan lili chu a control ngal ta chat maya mi abiak da na te le ami biak tur te zong song shil vekin lili chu abula omreng torin a shil tak mi a chu mai ni lo petrika chuan lili chu a chung te le a chan te bula om te po a phal lo mai ba ka a business partner te le a chan te ni na in mel sha tir tum anga chuan lama mangin a ko sang dei zel bok ani ti chuan nu patok thar te chu ani nei zo chuan cholkar ni chung honeymoon mang turin Maldives an kalta a hetia han en mai chuan no patuak thar honeymoon nuam taka mang tur ang ani ome tin tui pui ka moi tak taka te kalin hotel changkang tak taka te an thlenganga restaurant changkang tak taka e tur tui nai tak tak te an ei bok tur kha ani a amai ro chu heta chang hian lili chuan petrika mi se a thalo lam chu a hmutan don chau alo ni chutiang chuan petrika hian lili thil ti tur zong zong te le a hun man dan tur te chu a shil vek ba ka a thil ei tur le a tong dan tur te a thom nu hak tur te thlengin a shil vek boka tum khat lili in ama tui pui kama a kal do thu a soi phe chu petrika chuan alo phal o zong lo mai chu chapa lili chuan uire san atum tamai emo ti tur khobin lili chunga chuan a khosa hial maya hei wang hian se tala anlet le nuwa lili phei chuan petrika nundan a in thlak dang lam vek ni ti chu a heta a chu mai ni lo petrika chuan lili chu adam do in thona atanga bantirin poisa a boina ani to don lo thu le ana tholai chu tho chun zom zel angai to lo thu a shil zoi mi a chu ba ka petrika chuan lili hna chuan si tel khopui lon lai taka amin suna chen arota chu arot na chu lili po chuan alo pompui ve mai boka ma se lili chuan petrika omdan vel chu anna in nei tir ema wanga ni ringin ni arei nuwa alazia ombe mai abi se tlat thung ani nima sila ni chu liam tam tel tel ma se petrika chuan omdan te chu thlak tumna ani te chuang ho lo mai lili thil ti song song ne chu la thunun vekin a in chei dan tur te le a thom hak tur te lam chuan a thlan sak vek zela chu mai ba ka lili chuan a thian hlui te chu komna hun po nei tamang lavin anin kum kha to ba ka petrika thian de chu a kom tam zok ma a chung thil te song song awang chuan lili chuan anun chu she omati in rang ka chaka siam tan ina tang ang maya in chan ta hial mai chutiang chuan anun chu a zalen lavin a chevel engkim mai chu a pasal petrika chuan a in jeng wang ani ber ma se lili ina a hriat me lo chu tuna omdan hi chu a bolchan na chau alani ti le a hnu zela thil lo thleng tur chuan anun chu a thlak dang lam hlok don ani ti chu ani ome ti chuan ni te liam zelin lili nun po chu a chep tul tul emo ti mai tur hian a pasal petrika chuan a thil ti song songa te chuan a hma aya na sa zoka a thunun tlat mai pi alama petrika chuan an ina hmun tin renga te CCTV ada vek boka ma se lili hne na ero security atana ada ani thu soi thung amai ro chu lili chuan petrikan anin li a chhevela CCTV ada vak na chan ber chu a chevel engkim alo mu theina na ati ani ti a hre chuak ta thoya chu ba ka petrika chuan lili hne na chuan a mobile phone number thlak tur le a social media account ho song song de chu delete vek turin atip mia boka hei po hi
hetia ati chan chu an mi mal nun mi tena an lo shel ve lo na na ati ani thu a soitlat boka nima sela heta lili in petrika niala tumchia chu alo thinrim ta phian mai chuta chuan thil ti ruk neya aputlat mai boka amai ro chu petrika tan ero an nu pa a poisa chungchanga po lili chu athu hnuaya ada theidan thadeu pakhat ni in a poisa man tur po adu za zat a bithle thlap zela chuti rual chuan lili in thilian thamle ado piangin a phalna lak masak phot ani lo poin petrika nena leizel angai ve thunga chu mai ni lo lili chuan a thian de chu komtlem to tolin a hmungai mangte me ulova hei po hi petrikan kom a phal to lo wangle a thian kom thin de chu kom tlak ani to lo thu a shil thin wang alo ni amai ro chu petrika chuan a thian te a business partner te le an no pui ti ho ne na an choi khomna lili chu a shoi ve zela ma se chung in mu khomna kal chu lili chuan nuam ati lo mai ni lovin ama chu mishing po ni ve lo petrika in cheina pakhat ang mai ani in ain she hial thina tin lili thomna hak tur a thlan saklat na chu an pahnia anin hnialna ti tamtu pakhat ni in chuta chuan petrika chuan anupui lili chu mi ho sanupui ani awanga ani na nena in mil tak thomno hatura shilfovin lili in a thomno hak do zong tele a style ve te chu ha ka phal sak ngai tamia lova te chuan zoi lili chuan khovel pa ngai chu mutlem tial in a pasal khovel siam saka chuan atang hne tial mai chu mai ni lovin petrika chuan lili in anu le pa te a betur po chu a khaplata chung ko thar inei to a inu le pa te chu ibetam tur ani lo ati mia boka ingi moze uchanga lili in achung te abyak be chang te pu in petrika chu abula te alo om tla zel bok ani heiba ka hian lili chuan volunteer a thona tu je zong ve thin ma se a pasal petrika chuan lili na tho ve chu a phal tlat lova heta arin dan chuan anu puin na athok ve ni chuan azom na te a chiat pha theidon ni na nga ya anu pui ti ve tur song chu a business khoila ya lotlin na a chan huna abula loading ve tur le lo toyom ve tur tan chawa angai ani ber tin petrika hian anu pui chu kut a thlak ngai mi alova ma se aril rulama iro chuan na sataka hliam sak ve thungin heta hian adu dana omtir atum tlat na tele athu hnuaya ada tlat na te baka a chevel engkim a en thlak rek na te chuan lili rilu chu ati shom ema chung thilawang chuan lili chuan amali ama injin tokna anei te adu thlanna nei te le thil tha le thalo angai to thiam na te chuan ator pha na sa hlei nge a chutiang chuan kum khat ani nei tlin meu chuan lili chuan ami ziali ani na te chu hlo zo tep to in aum dan bera chuan a pasal ti lom tum tak le a pasal thinrim na atong bo ang ti hlau takin anun ahmang ani ber nulat laya chung go do thu sam alo song to ve thin te chu a pasalin athu hnuaya ada ta ke mawangin a chezo ta ve ke moti mai turani a te chuan ni kha chu lili chuan amali ama chu dar thlalanga in enin chuta dar thlalanga lo lang a hlim thla chu tungi ani po a hre hlei thei to lo hial mai ma se lili chuan anun man chhodan chu alo swang to dan le adu dan pakhat ma om lo ti ngai to chhuakin thil ti dan tur a ngai to chhowe ta a heiba ka hian lili chuan anun man lai mek she om ziali abi se abo zia chungchang chu a hma sabera a pasal petrika hna chuan shilin hetia thataka inbiaka soipui adu wangani a amai ro chu petrika chuan lili thu soite chu alo ngai thadu lo mai ni lovin an pahni chuan anin ho pha shep zel mai si chuba ka petrika chuan lili chu anun nom lo na chan chu ama thiam lo vek ani thu a shil bok thin alo ni chungte wang chuan lili chuan anun man lai hlim om lo le sham tak mai chu ama nge na ti top dan tur angai to ve ta topa ti chuan arukin women center lam biak po theina tele a thian hluite biak po theidan tur kongte azong tan ta a ma se lili chuan a pasal petrikan a thil ti rok chu a she ang ti hlau vek mai a chan chu petrika chuan hmel sha cha sang police tele mi thil ti thei dak tak te hmel shat anga ti a hre chang hle a chuwan chuan petrika chu chho san emo tlan bo san emo atumani vai chuan reilo te a petrika chuan aron zong mule thoyanga chuti huna chuan petrika thinrim na te chu ator zo po aring lo boka hei wang hian a pasal petrika laka a zalen theina tur kong om chon chu tha mai ni ti te angai to ta hial mai
chuba ka lili chuan anu le apa te chu phone mangin Patrick phalna lama salavin alo bia a chu Patrick na hria chuan an pahnih hian in haule te chiamin hemi nu hian Patrick chuan lili chu pon chua po a phal sak lo nge boka te chuan chungte awang chuan lili chuan a zalen theina tur kong chhun chu a pasal Patrick tha mai chu tha in a hret tlat mai atira chuan chung angai to na te chu da bo thwai tum le in midoi zep suang to na kalkwal vel ti tur tok le ka angai zeta nima sila hun akal zel nuwa a pasal Patrick tha mai chu ngai to na satel telin ruam manna asiam chho tak mi maya chu mai ni lovin lili chuan Patrick tha chu anon pa ngai anei le theina tura ati nge nga ya ruatin Patrick tha dan tur chu ngun takin angai to chhota a amai ro chu a hria chian em mai chu Patrick tha tur chuan voi khat chia chance anei ni ti le chu a chance nei chuna chuan Patrick chu a that theilo ni chuan ama zok chuan anon na a chan pha hial theidon ani ti chu a hre chiang hle nge ani ti chuan a ro mandana chuan adam doi lam thiam na te chu mangtang ka in a pasal Patrick chu dam doi tlem te in a pe anga chu chuan a taksa na thalo thlen tirin zoimua nga ti hlum chu atum tak mi amai heiba ka hian lili chuan Patrick an heart attack anei tuma adam doi e chinte ngai to chhuakin chutiang dam doi chu e tam lu tuk chuan cardiac arrest anei theiti a hria a chutiang chuan dam doi te chu a theiang angin a pasal choi tura te le in tura te a pol sakta ze a ma se heti lai vek hian lili chuan a pasal chu ngai sak le ngai to ber anga langin nopui thatak alo ni ve mek boka chu ba ka a chei vela mi ti le midang te bula te chuan a pasal hri sel na chu angai to thole doctor te po regular taka an mu reng thin thu te asoya nima sila hetia asoina chan hi Patrick thi nuwa ama chu mi ten anril hel lo na ati wanga ni ber te chuan lili chuan Patrick chu thlai nge mo za dam doi chu etirin a hri sel na po endik pa renga hetia a en kol pa na chan hi adam doi pek te chu rang taka a tholo nan le alan vat lo na ati wanga ni a chutiang chuan adam doi thiam na te chu mangtang ka in adam doi pekina a pasal taksa na a tho zoya lo lang chhuak te chu a thup sak ta zela aro mandan bira chuan a pasal chu long thalawa a thi theinan a thei to pachhuati na ani chu amai ro chu lili chuan a pasal Patrick chunga a thil ti chu thil swal rap thlak takani ti chu hrireng ma se a thil ti ate in lam le tur chuan a kal thui to lutuk ba ka anun pa ngai nei le a chak na chuan a thil swal ti lai mek chu a ban san tir theilo ani bera ti chuan lili chuan a pasal Patrick ti hlum atum dan ro manna a siam to ber ni atan chuan November thlatir lai lam chu thlangin chumi tlai chuan a pasal thingpui in tura adam doi pek thin tam tham tak mai chu atel tak mi mai le heti lai hian Patrick bula chuan thu in thingpuya dam doi tel a in lai chu alo en rana chuta chuan dam doi tha tho chu Patrick taksa chuan ron lang thwain a thingpui in lai te chu a ron kho chuak ta bor maya chu vele lili chuan ambulance rang taka kolvatin hetia ambulance a call chan hi ambulance so a hun taka alo thlen man arin lo wangani a ti chuan Patrick Jenkins chu chumi zan la chuan alung lam chian lo thutna awangin damdo ina an phur thlen hnuwa a boral zoita ani hemi nu hian lili chuan kordum ha in a pasal du tak mai Patrick a boral ta ka wangin sun tak ang chuan omta a ma se arilu chung lama ero Patrick a chunga a thil ti awanga a in thiam lo na le a hlim na chu a in chen reng mai si tin hetia Patrick a thi tak nu hian lili chuan thil engkim alo ro man lok sa veka khatia a pasal a thi thu dawang khan police and investigation an nei ngei don ani ti a hria dawangin in le avel te chu a ti fai vek ba ka a pasal a thatani ti hria theina tur evidence om thei tur ang te chu a pai bo vek boka te chuan lili chu Patrick an vui ni chuan mei thai ko har tak le a pasalin a boral santa ka wanga rilruna tak tor thiam har sa ti mel taka lo omin Patrick chung te le a thian te ba ka a business partner te po chu an local ve vek hlom boka chuteng chuan hemini hian nili chuan a pasal anda na kuang chu a kal san mi lo ba ka a pasalina a thi santa ka wanga a rilruna zia thu te chu soin nupui thaber angin a pasal chu asun na sapya maya
Masi hetia na sataka apasal suna nga a omna chan chu apasal thina chungchanga mi ten anrin hel lo nana ati wanga ni thung hei ba ka hian petrika athi nu kar engemaw zat chung chu petrika thian de chu komhlamin chota chuan apasalin athi santa ka wanga arilruna thote asoina sa hle a chu mai ni lovin aboral ma deuh khan lunglam chian lo na anei thole doctor te po aron sak fo thote a hrilhlom boka masi hei po hi mi ti met mo chuan apasal kha adam le thena na atan thil engkim ati sakanga alan thena na soi ani hlom ani chuti lai vek chuan petrika rausum de chu anei thenan lawyer thatak mai le experience tam tak nei to roi mek bokin chu lawyer chuan thil engkim chu a boy pui veka heta hian lilirin aide in petrika chuan rausum le pai de chu alonga in a hotel te ba ka real estate lama le security lama investment tam tak alo nei reng alo ni a amai ro chu lili chuan boina ani ta thlat mai petrika nu pui masalaka afa de chuan an pa thil ni de chu ron chu pui ve in an pa petrika khan a thil ni song song de chu an ma ni ai no pang anu pui thar kum ni pu alani man lo ni na chuan awaya apek bek theilo an ringa anon soi boy ve ta tlat mai chumi awan chuan petrika fa te le lili te chu petrika thil nei de in chu in ko ta anin khing le ta a chutia lili le petrika fa te ro in chuwa anin khin ta ka chuan mi ti beng khon zong tak lo ni in media lam te po chuan an ron ngai ven tan ta hle a chutia nga mi te ngai ven chho ber ani ta ka chuan police chuan Patrick Jenskin sathi na chungchang chu enfia chile in heta hian tol thana lam chui thin tu detective pakhat Michael Rodriguez chuan Patrick a thidan chungchanga those tu te thu soidan le a medical record ate chuan thil engemaw in milzan lo awmani ti a hritatlat maya hei wang hian chung a thu hria te chu chui thali in Patrick a thina chungchang chu ama thu in a chui tan ta a te chuan Michael a chu Patrick a thina hospital ate kalin hospital a na thok te chu thu a zo fia ba ka Patrick a medical record te po enfia turin ala veka chu mai ni lovin detective Michael a chuan Patrick a thi ma thlaliam ta dei to a medical record lui te po song khomin a zer chang vek boka chuta tanga a hmu chwa chu Patrick a medical record lui ti atanga alan dana tang kha chuan lunglam chian lo thuta wanga thi thut the ani lo ani ti chu a hmu chhuak tat mai amai ro chu heti lai mek hian lili chuan Patrick a ro sum te kha a chan ve thenan kot lama thei to pin chan alo la ve meka chu wan chuan Patrick a thi dan chungchang detective in a chui thale mek ani ti po chu a hre chang to me lo ani ber chu ba ka a tha dan kha a fil fai ema wang le ro mana thatak neya a tha wang khan police in an chui chuak thein a ring lo boka amai ro chu chuti rol chuan a thin lunga hlo thona ani lian hle thung chu chuan a rirulam thlenga ti boin phone call adon hlek le tlo tu ani hlek chuan a hlau thong ma in panic attack ani ngal zel mai bok ani ti chuan ni kha chu detective Michael Rodriguez chu lili tlo tu le thu zo fia turin a chena avakal thut maya chuta detective chuan Patrick a thinia a thil ti le om dan te kha chiang tak le kim chang taka soi turin a zo le chuan he detective hian Patrick a thina a ring hlel deu ani ti po chu a hre thiam ngal maya ma se a thei to pin detective ma chuan hmel pa ngai thei tur ang bera om tumin Patrick a thinia a om dan a lo soi to ang chi a chuan a soi le thei sha ma se hetia anin biak zo hnuwa detective a chhuat hnu loka hian lili chuan panic attack kha ani le tatlat mai a thil tia khan an man chuak thwai do nia ngain man hmo takin tlan bo na tur a zong ta a hei mai ba ka lili chuan poisa a hmu theina ang zong chu ala khom ba ka document lem de siam tirin Patrick a bank account a khoi che thei ve le rang taka rampon a tlan bo atum ta a amai ro chu lili hian a thil tum te hi ati pui tling man talo khatia rampona chwa atum mani che khan police chu lili te ina an vakal ta thuta heta hian man theina waran kengin lili chu an vaman ta alo ni a hetia lili an man theina chan chu detective Michael Rodriguez khan Patrick Jenkins a thisena damdoi hnu ma a hmu wang ni in lili chu rin hnel masak ani ngal chata ma se Patrick a taksa an endik masak zo ka khachuan an lo mulo alo ni ti chuan lili chu a ruma tlan bo tuma
abung ruate asia filmek laya mani in zalen adu lu tuka wangle hausak aduna awanga athil pui takti chu highland anita a athil ti pui taka wanga a shemna hmu tur te chu a hmu tan don ta ani heti lai hian Lily Jenkins man ani na chuan Seattle khopui chu adeng chhuak ni in media sang-sanga te chuan nurse no pang tak maina a pasal mi hosa tak mai damdoi hmanga ati hlumdan chungchang te chu anti chhuak choi choya chu mai ni lovin newspaper sang-sang headline ate chuan Black Widow of Seattle tile deadly marriage tia thupui vo in Lily chanchin chu antar lang na sabia boka chuti lai mekin Seattle mi puiten Lily khe chungchang cheng zoka an shat nu chuan makan ti in an thin a thong hlom tak zet ani ber hei mai ba ka detective Michael a chuan an case thrilai a chuan press conference te nein chuta chuan an case thridan le an chui chwa tak dan te a soiveka heta an case thui chwa theina na puitu puimo ber chu petrika taksa damdoi na tho aum ni omlo voi tam tak en non ani thu soin athisen an tes na a petrika kha damdoi hunre takatanga pek to ani ti an sha ta ka wangle a pek za tor dik thapa pek thin ani ti hmu chwa ani a chu thilawan chuan petrika thi dan te kha chui thatle vek ani thu soya chu ngan chuina chuan petrika medical record atang le hospital a na thokte thu an zo fia thatle na atangin petrika thi dana chuan thilfil tok lo omani ti hmu chwa ani ta a chu ba ka damdoi ina nurse chen khate chuan Lily in petrika damdoi eitur a pe thina ni ti a soi kha an soi chong le hlombok nen Lily rin helna chu azwal tol tol emoti mai turani a tin police Jenkins in an dapna khan Lily room chunga pindan pakha thu ruk mu chwakin chuta chuan petrika damdoi eidan tur insia na le kha le damdoi pe khun tur insia na le kha te felfai taka alo omvek mai pi alama document chen khat kang mang chu mai halna mu chwa ani a heta alandana hian Lily hian finfian om theide chu ti bo atum ani mel da hle a chu mai le ni lo petrika chungte le an chan te ba ka a hnuaya na thokte thu an zo fiana an ni ho chuan Lily omdan maktak mai chu soin an soidan chuan Lily in a pasal petrika chu a hlo em thin thu le chungte awang chuan depression hial anei thu an soi boka ti chuan chung an thu soi te chuan detective te chu a pui hle a alandana Lily chu a pasal petrikan a control em awang le a thu hnuaya ada em awang khan Lily hian a pasal lakatanga zalen adu anga chu ba ka a pasal petrika thil nei te chu adu awangin Patrick Jenkins sakha athata mai ani an rin thu an soi ta bok ani ti chuan Lily Jenkins chu county jail da ngal ni in first degree murder case or tirani a hetia an man hnu lok hian a shemna po pon sui ni in chuta chuan Washington ko chuan Lily Jenkins hian a pasal Patrick Jenkins a atha awang khan adam chunga lung in tang tur le parol po a chok theilo turin a shemta a mase Lily Defense Attorney Jonathan Green a chu Lily aya kota chuan randingin heta hian Lily in petrika atha chan chu amali ama inven himnana that ani thole ataksa le arilu thlenga ti boi tu a pasal thun hnoya a omreng chuan a thi pha mai hlawa ama inven himnana thata ani mai thu soita a amai ro chu prosecutor lam chuan Lily in petrika atha khan ro man a fel tak ni na that ani thole hunri takatang to khan petrika chu damdoi alo pek to thin thu te an soya hei mai ba ka Lily chuan athil ti soil highland theina tur fin fiana ti po petrika athi tak nu khan ati chhia thu an soi vele tlat maya hei wang hian Lily case chu chuti maya rel fel mai po thil har satak ani ome heti mek lain Lily Jenkins case chu alar sotin mi zong zong chuan an shevek to emoti mai turani a chuta chuan mi then khat chuan petrika Lily chunga a khosak dan te kha eng ang mei che po ni se an toratan chuan analutuka taksa mai ba ka rilru lam boina te po athlen pha hial theiti in an soina sa hleya chu ba ka mi che organization engemaw za te chuan Lily chu an tanin court house bola te po pon khom na te an nei hial boka amai ro chu chuti lai vek chuan petrika chung te chuan mitam takin petrika chu
mi sual tak le mi ho som ngai na shelo ang maya an chhuat chu an lo du lovin pathatak le hmangai na nga tak ani thu an lo soi ve meka chu mai ba ka lili ero mi chiver ther tak mai poisa le nom sakna adu awanga apasal peche ka thattu ti in an lo soi ve thong ani heti lai mekin lili ina a khe sungcha ngai to tura ko trail nga ka jela omlai chuan anun dan chu en thlak lok ani tamaya mensun lian le changkang tak maya om thin kha tuna chuan jail cell zim te omin apasalina dan asiam te zom har ti em tu kha dan tam tak an zam na hmuna jela om ta chu ani a chumai ni lovin apasalina achevel engkim mai a en thlak renga wanga hriom ati ema wanga apasal chunga athil ti awang khan lili chuan achevel engkim mai lo en reng tu midang anei bele ta boka mase chu chu apasal ni to lovin dan hnuaya thunei tu te ani to zok si te chuan lili le aluyar te chu kota anchal ne le turatan chuan anin bo sei na sa hle maya heta hian lili chuan do thlan tur pahni nein pakhat zok chu kotma a chuan athil ti swalte puan le ngaidam dila atan tur hun ti tlemani a adang pakhat le chu an puna te khan ati ani lo tho soin trail an ne na a achak zoka atan mel be seina ani thong chuti lai vek chuan petika fa te chuan an pa ro in sem chung changa kota lo sut an thelu kha lo sut vele che bokin hetia an lo so thelo an lak let na chan chu lili in apasal petika athat anga alan tak sia khan petika ro te kha anei ve thei don chon lo wangani a amai ro chu ko thu nei tu te chuan petika thil nei song song te chu ti tan sakta vekin lili case trial an zo hnuwa an thutluk na azira langai to thatlea an ti ta thung ani te chuan lili jenkins trial hun chu an mana tanga thlorok nuwa nei ni in courtroom a chuan journalist le organization sang shwai tu te ba ka mi puitam takte an thu thop maya chu mai ba ka mi song song chon lili case so ngai ven ve vekin thil thlen dan te le case trial vel te chu an mu cha khlom hle a chuta le kota chuan prosecutor Angelica hoiti chuan thukhu honna chu nein lili jenkins in adu ama wanga atwal tha dan rap thlak tak mai chu aron soita a chumi hnuwa thomson chuan lili in petika hunrei to taka tanga damdoi hmanga alo shai dan te chu kimchang takin jiuri te ma chuan soin abul velami te bumnan nopui thatak le apasal hriselna ngei to tak anga lima chan tho soile boka mase lili defense attorney Jonathan Green a chuan ron soi vele in lili chu ator tu zok ani thole kum engemu zat lai apasalina ariru ahliam na te chu alo tor to tho soya chu ba ka apasalin ariru lama na taka ahliam na chuan torpui tu anei lawa chu wang chuan voi engemu zat apasalin ahliam na te chu ator to hnuwa atopa tor thei to ngang lavin apasal chu athat tamai ani ti in a soi ve ta a te chuan chung athu soi te chuan jury te ru po chu a hne phian mai ma se prosecutor chuan chung athu soi te chu lo pai thali in fin fiana thatak nian lili in puana te chu adik tok lo sia thu te ba ka lili chuan apasal chu ruam mana thatak ne na that ani thu asoi a chu mai ni lovin petika athi tak no khan lili chuan petika athat ani ti fin fiana om thei tur ang te chu ati chiat vek tho asoi ta bok ani te chuan chawlkar thum zet hearing an nei hnuwa lili khesu jury te kota an da ta a heta jury te ni hni ngot mai an ngei to hnu hian lili jenkins chu apasal petik jenkins a atha wanga second degree murder case order ni in judge Marcus Gray chuan lili jenkins chu kumsom hni panga chung tang to le kumsom panga hnuwa parola chwa thei ani tur thuwa soita a amai ro chu hetia lili jenkins se shemna kota puan ani hnu hian ama tantu te chuan lili an shemna chu analu tukti in anlo sui sel na sa hleya heta an soidan chuan kan dan hian an kopui te laka ti du da na tuar tu mi che pakhadang chu a chan chuak le theitalo an ti hiala ma se mi then khat ve thong chuan lili in tola tha awanga a shemna hmu te chu ani blu tok an lo ti ve thonga heti lai mekin lili chuan a shemna hmu tur te chu apom thiam hmel veu thung athil ti te kha pui ati thu soin petika chung te hniana po chuan ngaidam adil ta boka chu ba ka athil ti te kha khovel mun sang sanga mi che tam tak
ti du da na tuar mek ta na en ton tur ania be sei thole atlai ma a an ma ni tran pui thei tu tur zong va turin a cha ta bok ani